Khawvela tuipui kam hrang hrang te hi a muanawm vek kher lo va, a chang chuan nungcha danglam tak tak te lansang an nei thin. Tun tumah chuan chung nungcha te chu kan tarlang dawn a ni. Giant Ocean Sunfish Giant Ocean Sunfish hi quintal khat chuanga rit chu tun hnai lawk khan Suda tuipui kamah man a ni. He sangha lian zet hi tuna fishing net ah man a ni a, chawi chhuak tur hian crane hial a ngaih phah. Meter thum leh point hnia sei a ni a, meter hnih leh point kua hlai a ni bawk. He sangha hi a len em avangin a bukna pawh a ti che hman tep. Spanish marine biologist Enrique Ostale chuan Guardian a hrilh danin, hetiang a lian giant ocean sunfish hi lehkhabu ah chauh a la chhiar thu a sawi. He sunfish hian a hming danglam tak hi a put chhan chu tui chunglangah nisa ah inhem tura a lo kal thin vang a ni. Nisa ah inhem a sunburn neih loh bawk chu a tha viau awm e. Big Nose Marine Monster January ninga khan Bremen Main-a sangha mantu tlem azawng chuan an ni hmang tur chuan an inpeih tawh a. Chutih lai tak chuan ruang feet 26 a sei shark muzal chu an hmu. He nungcha hi pickup truck tiat vel a lian a ni a. A thih tawh avang hian a thih chhan dik tak chu hriat theih a ni lo. He shark scientific name hi Centrindus maximus a ni a. A awmzia chu tui chhung nungcha a hnar nei lian ber a ni. Whale shark tih loah chuan sangha lian ber dawttu a ni a. An lan dan rap awm tak leh an len em em na piah lamah hian mihringte tan an hlauhawm loh thung. A tlangpuiin an ka hi zau taka angin hma lam panin ei tur awm chu an ei mai thin a. An pangpar atang hian tui chu an ti chhuak leh thin. Zooplanktons leh nungcha te tak te te chu chaw atan an ei thin a ni. Kg 370 a rit Goliath Grouper. He sangha lian tak, lung ang tak hi vaukamah thisa a hmuh a ni. He sangha hi a ri em avangin chawisawn nan crane hial a ngai bawk. He sangha hlawm hmel zet Goliath Grouper tia hriat hi vaukamah thia hmuh a nih chhan chu tuifinriata red tide vang hi a ni. Red tide hi tuifinriata pat ek hlawm tak lo par chhuak a ni a. Hei hian tui chhunga nungchate chu a ti na thei hle a ni. Vaukama kalte chuan he nungcha an hmuh hian mak an ti tak zet. Hetiang khawpa sangha lian hetia laksawn ngaia awm chu a khawngaihthlak letling zawk a ni. Skeleton Beach, Namibia Khawmual Pathianin thinrim chunga a siam tia tuia cheng mipuiten an hriat hi tuipui kam neiin chen chak awm loh tak a ni. Thlivaw tak chu a tleh thin a, chhum zing nasa tak leh dup hmun te a ni bawk. He thliar kar hi huel leh nungcha dang ruh vaukama awm an hmu atangin whaling industry chuan a hming hi an phuah. Amaherawh chu tun hunah erawh tuipui kam hi lawngchhe tawh te awmkhawmna hmun a ni tawh a. A chhan chu Skeleton Beach khaw awm dan zah ngai lo tak vang hian a ni. Tunah chuan khualzin te tlawh thin hmun pawimawh tak a ni tawh. Jelly Blob on Beach Hetiang thil hi hmu thut ta la, eng nge i ngaihtuah hmasak ber ang le? He clip hi October kum 2018 khan khawi hmun nge tih hriat lovah chuan lak a ni a. Jellyfish ang tak chu min hmuh tir a ni. He nungcha hi eng chiah nge a nih hriat chhuah an tum mek laiin an tih theih zawng chu chawi kan mai chauh hi a ni. A tawp hmel viau rualin a hlauhawm hmel tho bawk. Jelly blob hi jelly fish chi khat te pawh a ni thei tho a, a zuk pawh hi na viau tura ngaih a ni. Girl catches bluefin tuna Tuna hetiang a lian man hi sangha man tuna ran tan chuan an thil tawn ngai loh zen zen tur a ni awm e. He clip hi kum 2002 February thla khan social media ah post a ni a. Nu pakhat chuan kg 453 a rit Bluefin tuna sangha chu Florida tuipui kamah chuan a man a ni. Sangha mantu rual ten theihtawp chhuah an beih hnuin he sangha hi an man thei chauh. Hetiang ang sangha man hi chuan hausakna hial a thlen thei a, a mantute thiamzia pawh a tarlang tel awm e. Angry Hippo Chases Tuin nge tih leh engin nge he hippo hi ti thinrim tih chu hriat a ni lo. Nimahsela thisen chhuah ngeia chinfel chu a duh tlat thung. He video hi June kum 2021 khan lak a ni a. Hippo thinrim tak chuan khualzinte chuanna lawng Lake Victoria, Kenya mi chu a umzui nasa hle. A hmun hma enfiahna an neih laiin hippo hian a um zui a, meter eng emaw zat a hla atangin a lo en reng a ni. Hetia a um zui dan hian a hmutute chu a rap tak zet. Han ngaihtuah chin la lawng hi a hun takah nung thei lo ta se, an tan chuan a hlauhawm ve viau ang. Surfer fights off shark Tuiah awm nuam ti viau mah la, He thil kher hi chuan a ti mang ang ve viau ang che. He video hi July kum 2015 khawvel puma surfing a inelna Johannesburg, South Africa a an neih tuma an lak a ni. Surfer pakhat chu shark hian a bei. Mick Feiming hi Australian tum thum World Champion lo ni tawh a ni a. Shark hian a hnung lam atangin a lo bei a ni. A dam chhuah theih nan vawi eng emaw zat shark hi a hnek let a. A board chu shark ah te chuan a rawlh lut a, hliam nei lovin a tlan chhe thei hlauh a ni. He thil a thlen hnu rei vak loah surfing a inelna hi tih tawp a ni zui ve leh nghal. He thlalak hi Bondi Beach, Australia lak a ni a. Nungcha lian tak mai, tentacles za tel tam tak nei chu Australia vaukamah hian a lo lang hlawl mai a ni. He nungcha lian tak leh a bula hemzet suit ha te hian vaukama kalte mit chu a la hle. He nungcha hi octopus lian tak nen a inang tak zet bawk. Nimahsela hlauh tur a awm lo ve. A chhan chu Netflix show Stranger Things final season a mi tur atana an siam a lo ni. Hetianga mipuite thlabara siam hi a tha lo i ti ve em? I ngaihdan comment lamah min lo hriattir ve dawn nia. Hundred of Whales Beach October ni 13 kum 2022 khan Pilot Whale zanga dawn chu Vaukam, New Zealand, Chatham thliar karah tuiin a lo len chhuak. Mithiamten an sawi danin heng whale te hi natna vanga thi an ni tih hriat a ni a. A huhova an zin avang hian he natna hi a darh chak hle a ni. An dam loh vel leh tui phone a tui an hleuh theihna chu a ti bahlah nghal. Whale group pahnihte chu vaukamah hian an tang a. Rei vak lo hnuah whale zatel chu an thi a, a then an dam chhuah dawn loh avangin tihhlum an ni bawk. Scientist te chuan he thil thleng hi khawvela sik leh sa inthlak danglam vanga thleng a nih an ring. Aw le, tun tum atan chuan khati zawng kha a ni e. Thil danglam tak tak kan han tarlan tak tihah khan eng kha nge mak i tih ve ber le? Comment lamah min lo hriattir ve dawn nia.